Best Collection Mizo channel thlirtu te chibei leh vek ule. Awle tun tumah chuan Siachen hmuna India sipai hmun hma leh a chheh vel te kan en thuak thuak dawn a ni. Siachen vur ram hi Ladakh hmar lam Karakoram tlanga awm a ni a. Pamir tlang atanga rawn ṭo chhuakin KM 78 lai Siachen vur ram hian a awh a ni. Karakoram tlang dung zingah len dan indawtah Siachen vur ram Siachen tlang hi a pangana a ni. Siachen vur ram hi nunkhaw chhuah nana hau tak zet mai a ni a. Helai hmun hi India leh Pakistan inruihna niin KM 76, KM 78 bawr vel a awh a. A vua a vawh dan chu sawina siak lo. Vur khalna zero degree aia a let 60, minus degree 60 a vawt a ni kumkhua mai a ni. Khaw vawt hi chu tawrh dan dan a la awm zawk a. Mihringte thunun theih loh vur tawlhte a awm cham chi a. Chu mai bakah tawrhhlelh awm leh rapthlak khawp a nain vur thli a rawn thawk phut phut mai thin a. Heng lai hi India ramri a ni a. Eng anga vawt leh hlauhawm pawh ni se, ramri veng turin India hian sipai a dah a ngai tho si a. Heng lai duty te hi ral laka thi aiin vur tawlh leh chhiatna thleng vanga thi an tam fe zawk a ni. Siachen hi eng vanga pawimawh nge nih? Siachen hi Asia ram laili, Indian subcontinent te ramri siamtu hmun pawimawh tak a ni a. India, Pakistan leh China te indaidanna ramri a ni a, hmun pawimawh tak a ni. Saltoro tlangdung inphah chho zui mai leh Siachen vur ram hun hian China leh Pakistan ramri in rawn lut ru tur tan pawh khan pawimawh tak a nih avangin helai hmunah hian India hian ral ven buk insang a sa a, chuta tang chuan Pakistan-a Gilgit leh Baltistan tlang pharh te pawh a hmuh theih vek a ni. China leh Pakistan pawh hian helai an ramah hian sipai hmun an nei ve bawk a ni. India in Siachen hmun ven hi a ngaihthah chuan Ladakh khawthlang lamah Pakistan lam tan kawhreuh a awlsam dawn mai bakah Hilho tan kawng a hawng dawn tihna a ni. China in Aksai Chin khawchhak lam atanga India a rawn lut tur leh a beihna tur lakah Siachen-a India bukhuar hian a lo dang thin a, a pawimawh tak zet a ni. Tin, India in Siachen hmuna Saltoro tlang dung a khuahkhirh a, a humhalh avang hian Pakistan nen helai hmunah buaina neiin ramri inchuhna pawh lo thleng se, Siachen atanga chet lak hi India tan a tha hle a ni. Siachen vu ram hi khawvela inbeihna hmun sang ber a ni a, sipai inbeihna mai bakah sawi tawh angin vur tawlh leh thlit leh vanga boral India sipai tam tak an lo awm tawh a ni. India tan hian Siachen chenchilh hi thil harsa leh mangan thlak tak mai a ni a, China leh Pakistan sipaiin an lo nawr ve chhen bawk nen. A hmun vawt lutuk tak mai hian India sipai te hi a hmet chau fo a, sawi tawh angin minus 60 degree te a nih avang hian awmphung pangngai a han chetna chi zia zang a ni lo a. Chu mai bakah vur tawlh te, thlina tak tak rawn thawk thut thut te, vur khi chat te leh harsatna tam tak a chhuhna zanin a thleng reng mai thin a ni. Siachina India sipai hmun pawh hi helai khawvawt leh khuarel chhiatna thleng te hian a ti buai ve fo a. Khawvawt lutuk hian taksa ah natna hrang hrang a thlen thin a, chung zingah chuan frostbites an tih hi a tam em em a. Frostbites hi khawvawt lutuk chuan taksa a ei thei a, enkawl vat a nih loh chuan taksa a khawih lai kha a thi hlen a, a tawih mai thin a ni. Tin, hypoxia an tih chu an tuar thin bawk a, hei hi boruak duhkhawp loh vanga taksa harsatna awm ang chi kha a ni a. Tin, hypothermia an tih, taksa a lumna insiam theih loh vanga taksa harsatna thleng ang kha an nei thin bawk a ni. Chu mai bakah white outs an tih chu an nei thin bawk a ni. Chuvangin sipai huaisen ral hma a zam ngai lo tih ngawt kha helai hmunah hian dik lohna chen a awm tlat. Ral hma a zam ngai lo kha khawvawtin a hmet khawng reng thei a, khawvawh vangin vur seh te a nei thei a, hmun sang boruak tlemnaah ral hma a zam ngai lo kha thawchhamin a tlu der thei tlat a ni. Pakistan hian Siachen-ah hian sipai sanga bawr vel a dah ni a hriat a ni a, India pawh hian sipai sanga vel a dah ni a hriat a ni. India hian helai hmunah hian sipai hmun, brigade hmun, a hung mek a. India bik hian ni khatah Siachen-a sipaite enkawl nan cheng veibel chhe nga vel hmang ral zel ang a ni a. Veibel chhe sang sarih zanga sipai enkawl nan helai hmunah hian a lo hmang ral tawh a ni. 1984 atang khan India sipai 169 khuarel chhiat vangin an lo boral tawh a, chutih laiin Pakistan sipai 10,000 vel an lo thi ve tawh bawk a ni. Thil lungchhiat thlak tak mai pakhat chu kum 2012 khan vur tawlh vangin Pakistan sipai 140 vel helai hmunah hian an lo thi tawh a ni. Siachen vur rama Siachen vur rama Gayari-a an sipai camp chu vur tawlhin a rawn chhilh vanga he chhiatna hi thleng a ni. Tun hnaiah Siachen hmuna India sipai awmte hmanrua lei sak an ni a. Mi pakhat zel tan hmanrua cheng nuai khat man huh theuh pek thar an ni a. India sipai hotu General Mukund Naravan chuan 2020 January thla a Siachen a tlawh tum khan heng bungrua te hi en fel a ni. Siachen hi hmun vawt u chuak tak mai a nih vangin thawmhnaw lum satliah piah lama lum nuam leh zangkhai tak chetpui awlsam tur chi thlan an ni a. An thawmhnaw set khat hi cheng 20,000 sanga man zet a ni. Sleeping bag an tih, mut puan ah kual theih chi pakhat man hi cheng 10,000 sang thum an sem bawk a. Jacket leh kutkawr pakhat man cheng 10,000 sang li leh a bika siam pheikhawk leh mawza man to cheng 10,000 sang hnih zanga man te sipai pakhat tan zel sem a ni bawk a ni. Mizoram Police te tana mawza man to an lei ngawt ai kha chuan henglai Siachen a duty te hian chuan an hman tangkai ngei a rinawm a ni. Siachen hi hmun sang a nih avangin boruak duh khawp loh vanga harsatna leh thihna a thleng fo a. Hemi tihzia awm nan oxygen bur khat cheng singa man chu hman tir an ni bawk a ni. Tin vur tawlhin mihring a chhilh bo huna zawn hmuhna tur khawl pek an ni bawk a. Hetiang hi pakhat cheng sangriat man a ni bawk a ni. Helai hmuna sipaite mamawh hrang hrang 55 zinga 22 hi India ram pawn atanga lak luh ngai a ni bawk a. Siachen vur ram India sipaite awmna hmun hi feet 10,000 sang sarih atanga feet 2,000 sang hnih a sang a ni. Helai Siachen hmun hi kum 1949 a Karachi Agreement ang chuan India leh Pakistan lam ten kut thlak loh ve ve tur niin Line of Control a ni a, silai hmeh pawh a awih lohna hmun mahni ram anga cheibawl loh tur tihna a ni. India in sipai a dah hma hian Pakistan hian a lo veh hmasa tawh a, mahse sipai te a dah mai lo a, kum 1970 thleng kha chuan Pakistan hian sipai a dah bik lo a ni. 1981 chawhma lamah khan Pakistan chuan tlanglawn mite tirin helai hmun hi an tlawh chhuak a. Hetih laia Indian Army-a Colonel Narinder Bul Kumar chuan Pakistan-in an en thlir thlai tih a lo hriatin hotu lam hnenah sipai dah turin rawtna a thlen ta a ni. Pakistan hian London atangin tlanglawnna tur hmanrua leh thuam te a chah ta a. Hei hi India hian a lo hria a. Pakistan-in awmhmun an ben bel hmain India hian sipai dah a tum ta a ni. Hmanhmawh takin India chuan Operation Meghdoot an tih chu buatsaihin Siachen hmunah hian sipai a dah ta a ni. Pakistan sipai pawh hi India sipaite awm hnu kar khat hnuah an rawn thleng ve ta bawk a ni. Mahse Pakistan sipaite rawn thlen meuh chuan India hian Siachen vur hmun leh khan tha zawng zawng, Saltoro tlang dung phei zawng zawng chu a thuhnuaiah a lo dah tawh a ni. Helai hmun hmalem map chu Colonel Kumar chuan a siam a, henglai India sipai awm hmun khuarna hi Colonel Kumar awm tawh loh hnuah pawh Kumar's Base an ti ta zel a ni. Helai hmun hi a khawi ram mah mah in enkawl lo a, dah tawp tha tia thuthlung an ziah chu bawhchhiat a ni ta a, tun thleng hian rambuai anga ngaih a ni ta a ni. Saitawngin Siachen hmun hi vawt tak mai a ni a, India sipai te hian Pakistan leh China sipai mai bakah khua rel chhiatna, vur tawlh leh thlit leh te, vur khi chat leh khawvawt vanga harsatna hrang hrang awm te an hmachhawn a ngai a. A vawh em avangin an rifle leh mortar dawt te pawh vurin a hnawh ping vek mai thin a ni. Tuilum hmanga an thenfai a ngai fo mai thin. He hmuna awm sipai te hian nitin ei tur calories 4000 atanga 5000 an ei a ngai a. Mahse a tlawh pawh harsa tak a nih avang hian ei tur duh khawp an hmu mang ngai lo a ni. Chuvangin thlali atanga thlanga inkar bawr vel chhung hian kg 10 velin an ruihna a tla hniam hman thin an ti. Hmun vawta thil ei tur hi a bikin Defence Research and Development Organisation, DRDO, ho scientist te chuan an siam chhuak ta ringawt mai a ni. Tui in tur pawh a khal zel a, meia an chhuan tui zel phawt loh chuan tui in tur an nei ngai lo. Mahse sipai sang atana in tur, vur chhuan tui nana mei, fuel, an hman ringawt pawh chu hau tak zet mai a ni a, tui thianghlim duh khawp neih pawh chu thil harsa tak mai a ni. Helai hmuna India leh Pakistan sipai inmelh rum reng te hian Chengrang leh Laifei an lek a, an inthah aiin khawvawt leh khuarel chhiat vanga boral an tam daih zawk a. Defence lam ngaihven mi tam tak chuan India in Siachen a chenchilh hi tul lo tih an awm nual tawh a. Ramruak leh hman tangkai theih ngai loh tur hau a, a keipui sa hauh tung mai hi tul lo an ti hlawm a ni. Indona pawh ni lo, khuarel chhiat vanga sipai nunna tam tak luang ral tawh hi a pam hmai lua a ni, an ti a ni. Mahse helai hmun hi India leh Pakistan inrina hmar chhak tawp a ni a, China ramri a lo ni bawk nen. Nakin zelah China leh Pakistan sipai lo hrang zel tur danna tha el khen a nih avang hian engtikah amah India hian Siachen hi a chhuahsan a rinawm lo a ni. Awle khati zawng kha tun atana video kan en ho theih te chu ni leh ta. Video dawt leh an lo ngaichang theuh dawn nia. In zavaiin mang tha leh vek u le.